chibai le vek ule movan lai tv a kalolom le vek a cheu breathe into the shadows season 1 kan recap me kania episode 1 2 le 3 te kan len lawani chuan comment section a le description box a link da ania en masangai turin kan ngen chewani thlasom pani liam ta thil thlengania azan khachu inspector kabir chuan an mizon Vardhea chu Mumbai Imperial Hotel and Spa room pakhata chuan chang chuakin sub inspector Prakasa chu ma puitur chuan a call tanghala Prakasa chuan nangma in lovalut su kanron kalnga langa lautina chungin Vardhea chu hotel chu asan tuma in siamol mol ta ka wang chuan alo chuak bo manang ti hlau sia ama ma in manavatum ta ne ruma tanga Vardhea chuak turnen chuan kongka in tokin Kabira chuan an hek thal topa mase eng tin mo Vardhea chu ruma tang chuan tlan chuak lein Kabira chuan zui ta zela chutia corridoran in lai chuan Vardhea chuan koi khata lo changin fire extinguisher mangin Kabira chala tak chuan a chuta athi ngal zoi theile theilawin Kabira chuan zui zela Vardhea tan tlan na tur om talo chuti lai chuan room pakhata lu lo tum mek nai chu Vardhea chuan silaya tinin in phen na mangta min ka chuan he mei che ka kap ve ngala ni mai ti in ruma chuan alu puya varanda chu atlang pui le ta megnai hlau lu tuk chu lo outdoor tur mai boka chuta Kabira chuan Vardhea ka silai hi ka da thanga nang point kha mei che kha chu avero heta tanga I chu anan minute nga hun ka peng che kha mei che kha thatini phurti rit bel cha su tin asilai chu da thama satane ti chuan Vardhea po chuan megnai chu Kabira hena chuan kaltirin chuatumin kongkhar lam chu pana chutia kallai tak chuan sub inspector Prakasa te khan ron lang ta chi asia Kabira chuan bumtai moti in Vardhea thinrim chuan megnai chu ka atumta silai mu don ain tin Kabira chuan megnai chu lo nama varanda tang chuan nam thata ne megnai chuan silai mu chu dong ta em lova amai ro chu tlak na lama chuan in so kholo ta thungin chu wheelchair man zui ngai tak chan chuan ita ne thilian thamani mo te naw dewani mo buina to khe chu lo ve zela inspector Kabira le sub inspector Prakasa te chu hunrei to takata lo in zui to Mumbai atanga Delhi apola in zui chun zom zelan ni na laya anin po sa in anin hre chiang sa sia anni puitura ruat thar sub inspector JP a chuan an pani bula chuan lang bik teriawa in hriat na nei ni ani la taka tumreng wang po ni lovin ngai la nei lo wang zokin athule hlate po chu Prakasa thule hlate ai chuan Kabira po chuan lo uk sak vak thin lovane nikhat po pritpala khesan boy puila in JP a chuan sarhei pritpala postmortem report dil khati in vape katuma Kabira chuan ban lo chuan ole lo tiliam main pritpala pena DNA chungchang kha Prakasa lo zot daya DNA report hian la pe chi lawa karni vel nga langai turani ti chuan rom hanan lo siam lokang chuan pritpala nupui nimoi chuan han kom ta ani chuan sar ka pasal min tha saktu khan engkim kha rom han na fel fai tak ne na ti ani ka pasal kha germophobia ne ania chu tak chu beina na ron mang chatin achang le kanin lu ka maya bol lo bun khat veka achang le kar chunga parwa lo thun khat vek boka alandana ka pasal kha chauthin rim shim atum ni poina langa ni lo ti a pritpala fapa gurmi ta chuan voi kha chu office lama kan senior nia in soimi pakhatin present box achunga bol ho da kha vek chu ka pa lo va hlana anuamin rile dan chuan chuti lai chu gurudwara lama kanu kal hlana nia tin kanina omlai po chuan police constable pakhat passport verify turina lo vakal bokani ome ani chuan chu pa mel chu hre theima na lo ti a pritpala thiante pani po chuan sar pritpala nen khan kum somni don lai thian ni in kan lo in threto a khatiang khopa thin rim kha kan voi khat hriat na ni engemo kan thian pala ka khana phut ni an lo ti ve boka ti chuan pritpala thani live video the dar ma saber tu public ITV news channel manager chuan han kom vele a ani chuan sar kana chu kan hena email le video ron thlengte news channel a pun tla ka ni le ni lo en felani video chi sang kan dong thin mase pritpala video kha chu adana danga management team point TV pek chu kan ti thuta ni lo ti a zanni to in avina sa chuan anina fanu bodana lo chui ve na display board en pa chuan a bhai ne na chuan
thilom dan hi kidnap tu le pritpa le te pa fakara emo ani lo vek point pritpa la le Natasha te in kara hian engemo inzom na oma ni nge yang chuti ni su sela engwangin nge hetiang ti tura min tiang thlako chung te me wangoya ril run na takin min siam phota chuta che taron lata chawani antia abhai po chuan chu chu du chu ni siai tel lova kan khovel tur chumin tem masak tir phota ti chuan chu tak chu man ruwa mangin kan fanu mulet turin eng kimti kan huam don ti chian nuwa adu ti puitin sak turin min tur ta ne mase ka hriat thiam lo chu thinrim na han ti te hur na han ti te engwanga he mind game hi khel kher nge mo ni angle idam lo en kol to te jinga mi te an ni theyangem ani lo le misual I rot na wanga jel tang ta hun rem chang nei le tak nuwa mi ron be le ta te an ni theyangem chu tiang mi kelama har sat na nei kal bai de mo ton te lo nei to em ti na lo zot let ve boka atu kalonia roi lo ngai na lakatanga tal chu tu mek te in to khom na hmuna mek nai chun hetiang hian a chan chin chu share ve a sing nun hi fiam thu eng tiklai po a punchline thleng thei reng ang hi ni ke po drug addict kani na tanga katal chu anuwa Bombay lama na offer kania eng kim tluang takina kal chho bek beke mokati lai rengin heimin huang hian accident ka tok ta ne chu chon sing nu na ka ro man na chu a thlen to china tang chuan thui tak hnuk let le in ke ma ngei po hi he wheelchair a hian min hnuk thu ta ni chu ta se chon kanun chu top lo lo se ti na ka nei chho man hiala ma se wa nei thak takin he ngai tu na hi ka nei ta sing nu na hi chuan nat na le tor na kan ti te hi chu pumpel the an ni don lova ma se chung thil te awanga indom kun rengero chu kan du le du lova in ngat thunga ni ti hi ke po hian ka chunga thil thleng te chu indom kun nan ka mang thei te me umai atira kani na chi apo ani renga ne ma se pom thiam tur le huai ta kam halam pan tur te tur tu ni lova tur chuak tu ni jok tumin ka beita a tuna chun kani na zong zong nen hian kalung oi thei ani ati a chuti lai zong chun kabira po chu thu soi ngai thlai na lo thu ve renga megnai chu va po ngam ta chuang lo chu ta changa le ta tum chu inspector kabir tin megnai chu na ron auta ading ta ngal chata ma se hoilet ngam lo kal chun jom le mayan tuma megnai chun ron aw le in ichala ser kha lo la re lovani mo ma se in me tholom ti in delia om chan chu lo zota enge mo chen angoi nuwa kabir chun min transfer ani ti lo changin angoi le tawang wanga chu ta megnai chuan yom dana khachon min zo masak mel box si lova ke man kan soi mai ange chuti lo chu hetai ron kal chana thon le vek don asin ka tha e ka ngai tu om lo mi te chon an du an lo soyang ma se ke ma hian ka chiang ani khamini khan min nam thalo ni la chuan he wheelchair a thutur po hi ka om to lowang iti sual eng ma om lowani ati a kabira chuan ma se in chong ni lai ani a fit somli don ani kalau ngai to chiang lawani ati chuan megnai choni thiam lo om lo ka ti to kha khati lai khan du than tur dangi nei chuang si lawani thien te bula in soi thei venan police officer number te po lo kol veila ti in kabira number chu dila akal ta a chuta che chun kabira po chu phur rit hlan thak sakang main aril ru ipik na chu thok le khata kiang ta duaka atu kalonia pritpal singa ina passport verification ti tura lo vakal constable after a po chon han koma huna lo liam deuh to bok nen ani po chon pritpal singa ina kal lai khan mi pakhatalo om ngei ti chu ala hre theya ma se amel mang om lo hre thei to bik lovani a bhai po thona restaurant lamin zan lama a thon rem ti sak nuwa khan an ha chu thok chun jom vele ta zan khata ho tur chu parking lot a kar da kemha lam lo thep chu muta a kar chu hongin bag chuan da lu ta car seat audio player le Sirins lawin da chu mutani audio player chon ngai tha a nawoi hlani om tak muro kanaute muro khumsen lar tak chunga khan mula infiam na sen lar moi tak tak karon honang che muro kanaute muro ti hla hi lo chuanga an hoi kola tuma mu turanom silova ti chon duty room a chon tlan ngalin CCTV footage chu over en leta chu tianga lo ti tu chu CI kidnap tu ngei mai khani ti a hretani avina sa chon kola alo muthil to wangin alo pick up theilova chutia call non le ta ka chuan avina sa po chon phone chu lo pick up in thil thleng chu hrilta
lau thong tak chungin miron lamro ka kar cha bi po kolania tia tikhan lo umro koron kal nga lang ti na vina sapo chu khuma tang chu na tho chuaka chutia tho chuak chu chuata thisen lo far noi mai chu muta ne thisen chuan chuya CI bedroom chunga chon chui lutin akhum chunga chon parcel box pakhat hialo om leta heta po hen kidnap tu chu lo kalani ti in abhai po chu shil vele ta abhai chu washoin parcel box chuan honga achunga chon CI phei khok thisen kai noi mai hialo oma abhai heng zo za hi enge mo om zele vinas kan fanu hialo that dai to ni lo mo ti chuan avinas chuan ni lo heng himin ti thaya tumna adu ti puitlin saktura min nor na ni mase adu chu engtin nge ka ti puitlin sak theyang abha nata sai kan tha chan tur la chu hurna wanga ni tur ania mase ni la chu mi pa it na chete ma nei lo lo ni boxia antia chuta abhai chuan a mei chiat puya kop do ni lom ni kha a chan chini riat jong jong chu min ril 5 vek ro avina sa ron ti ta enge ngai tu ti riat thiama wang chu na vina sa chuan ni lo ngai po ngai tu chin reng reng su abha lo tina a aril ruwa so son don lo ti riat ta ka chuan nata sai chan chin riat jong jong chu ril ve ta ni Inspector Kabira lo langin an pu hne na chuan pritpala chungchanga thil riat chu tharte chu hetiang hian report ta pe a pritpala chungte le thian te kan kom na tangin ani kha pazai dam tak thinrim ngai zen zen lovania tin germophobia ne ani bok ama that tu khan chu chaklo na chumhang tangka in kong sang sang ina chok buaya chu tiang chu na that zui ta ni tia an puin thil mak le dang dai takani Kabir a that du ni chuan kong dang atam om sia lo ti chuan Kabir po chuan chu tak chu ni sar ka soitum chu that mai lovina tha ma kan phone call mang tele kong sang sang mang te na chai kol ma sa zeta ni ti in pritpala call record chuan pu hne na chuan a pe a call record a location lo lang khai an chuan tul that tu khan pritpala kha bol ho paina bul hnai lo ka tanga call in chuta chuan pritpala po chu vakal tange ya germophobia nei pritpalan chu tiang hmuna kal po poisa to lovani chuan engtine mota ka chou chhuak emo a thlem chhuak emo ti na ne ami mal nun enin mei chia ramro thila engma boina pritpala khana nei lova minun tluang tak le a khovela lung OMM mi ani makdek mai chu tul that tu hian chu tiang mi sualna po nei lo mi huan le dem ron po ni lo chu that satli mai lovin a that live video chu national TV a the dar hialania enge ni kan la hriat si lo mi pui van tlang hriat ta na thu cha du anei ni na langa ni atia Kabira report be chan chon ze bai chuan pritpal singa case chui konga crime branch thlen chin chu media lama lo puang zar ve zela me puite ka hril du cheu chu tul that tu hi kan man chuak trep to a ni tama nei to lovane bulatana ke ni namhor kan bok thung do na ni atia asir dewa loading sub inspector Prakash chuan JP hne ra chuan asoya soilam hi chu ti thei par khop mai zeba medami hi chuan lo tia abhai chu na ta sai thlem thlutur chuan in buat saita avina sa chuan film khur takini va hmutur ania alem changi ni ti hre chu khau tur ani lo me che chel le mani ke ding chuak nga tania chuani na taka chu ama thlem nam han ruwa kan man the ngai ni ti na lo hrila ti chuan abhai chu na ta sai chu restaurant ko ta lo changin aron chuak chi atia a hriat phak tur tok vel chuan phone mangdera rohira zandar soma ka na ka zowang ka ti kha motor chu ivaron tir har ve an tia mase na ta sai chu kal tlang da in restaurant ko sir le lama chuan avadinga abhai po chuan mangan mel takina din na lam chu pan pheya abul hnai dewa chuan vadingin rohira zandar soma ka na ka zowang ka ti kha motor chu ivaron tir har ve khongea om darkar khan nuwa chaumo chuti chung chu nge ka lo tiang keima chawin o taxi mangdu ni la ka benang che mole ti in nata sai chu mit sir pa za uzawa rohira heng lai hi kala kal ngai lo na nia keima chaule ngalin tu nang huna khonge ka kalang ani da mai ro i hre thiam lowang kalawin ngai tu ve to mayang tin phone chu da dera chuta chun nata sai po chuan mi lo hre thiam lok boina i to kem ni ti na ron ngai ven ta chu tiang chuan in bezuin abhai chu nata sai kara chu na chuang ve theita ne kongla ka abhai chuan nata sai ti roi ni min hre thiam don ni o mandeu khan ka thian pakha thian taxi mangin experience thalo de walo tong to a chuwang chun taxi han man kha ka hre pha ta dewatina ni an tia nata sai po chun hre thiam lu tuke alungai thla kan i hi hetiang kho pui nuam le moya po
chu tiang thil thalo thleng thin hriat tura om fo mai hi chu mase min ring ro Delhi le chunga cheng te hian chu ti vek bik lovania fel tak tak le mi tan pui hre mi lo po thanem takanom ve thovania kain fakna chu ni chuang mi lovani o tin fiam thu an tho zuya azo ta ka chona bhai chona ming chu RT ani thu soin Bangalore atanga kal kania food blogger kani food magazine pakhatami tur article kaziak meka chuwanga Delhi ron kal hi kani antia nata sai chona ni chu thalu tuke khoilai mun tenge Delhi a hiani to kwal to tin an zota avinasan nata sai bial nu chu photographer ni in photo shooting nei turin azin chuak meka tinama po chu thalak lam tuimi takani bok ti lo hril to wang chuan abhai chuna phone a eitur thalak sang sang te chu en tirin nizana pandara ro taka kalna nia thalak te hi kala kani du thuwa sam lo hlom khop mai magazine lamin photographer an ron tirvela chu chung kolama har sanna ne wangin Bangalore lama le ngai ta sia keiman kala ta ni antia nata sai po chu na zeb lo du thuwa sam lo de chu ni hi tuwe mo roila thanga lo ti saka abhai chu ni e nga yang mase mi khol mai kania akhoya chuan nge moro itur ka muang le antia nata sai chuan ngoiro photographer thian ka nei alom thiam takani athala kho chu kan enti rang cheti na phone atang chuan me chuan tuma azin ti hre chuak le ta thutin mase jin chu lai takani boxia ti le ta chuti lai tak chuan abhai chuan ngoilok te heng hi tu lang nge anwa moil hom ve ti in phone athalak lo lang phasa ho chuan fakdir vela nata sai po chuan lom takin keimala kan ni kha lo ti fata ti chuan abhai chuan i thiam em hi nang man thla chumin lak sak man laka van ti em an tia achi lawang experience sengma kala nei lo nata sai na lo ti chuan abhai chuan experience nei tur chuan a bultan ve phot te ngai lom i hriam hring nun hi tunge kan ni tin hai chu na na ni chuwang chuan kan muang chang tur ani lawan tia chu thu chu lo soi ve fo thin angai dan chi ani ve wangin nata sai beng chu ver ta hlea ti chuan a thlenna hotel nia soyan thlenta ka wang chuan abhai chu chukalo hun ta a chuk donin abhai chuan thala tu tur chumin lo zon sakro o ni ni chung chau tur ani sia kama mo ngal tot tot ani mase nang man han ti chin la chuka du khop mai i them thiam na lam tak ni in ka hria ni ti le a chuta nata sai po chuan ole ani le han ti chin la lo ti in naktu ka in muila thla ka lak then khat ka mu ti rang che chu lo ti ta a avinasani ro man na kal tlong ta viawani point phurlu ta om theya in su mang che tia lo hril to wangin abhai po chon naktuk chu ka boi deuh dona atuk le in muzo kang mianga ti ta chu tiang chuan phone number te chu in pe in atuk le in mutur chuan in thla ta ni abhai chu hotel chunga lut turang deuh chuan akala natasha yatlan liam chi atia let le in avinasa chuan ron lam ta in an thlenga abhai chu chuktirin avinasa chuan clinic lama kan tlanga nge tuman min bo boi don lova kadam lo en kol to te file po chu mumal zokin ka check theyanga tia ti chuan a clinic a chuan adam lo en kol to te record chun en den dena kulbusan bindara chu motorcycle accident awanga ke thalo nei ni ti amu ta ka chuan chui chiana tum ta ngala record a chuan ani chu Uttam Nagar West New Delhi a catering sum don na nei ni ti record ani awangin chulai mun chu wa panta mase chu ta thok tu te chuan Ramlila Maidana stall kan siam vea chuta chuan a kalanian lo tia ti chuan Ramlila Maidan chu wa thlenga in ti hlimna chi sang sang buat sai lo ni in chuta chuan kulbusan nia ngai pa pakhat chu andor counter a thuina wa muta tina bul hnai maya chuan a hol thin ni om tak zakje tiang chu mutel boka ani chu aninge yang kulbusan a chu ti in wa pan hnayan tuma zakje tiang chu bul hnai thu pa pakhat chuan ron ban ta zokin akal son ta daya an ke chu an en sak ve ve a an ke that lo dan chu video footage chami ang kha ni lo ti hriain chu ta tang chuan let le tum ta chu tia kal lai chun lem chan en tir na hmuna thu puang tu chuan kidnap tu thu soi thinang chi chia chungri la thinrim na pai that tu te chu thinrim na mayal chuna kangral thin ti apong ri chu hriai na benga ver ta hlea engpo ni se chu ta thil to ni na hriat chu tir ta ka chu kidnap tu in video footage a thu cham thin te le ache dan kalmang te chu ramayana thon thu mil le be chana ni ti chu ni ta ni ngainom kan ti ngei ka be se ya episode thara kan in mule thoi don nia